Pasal tha chhuat lian a kawm turin hei Kolasib tumpui kan pan leh mek a duh duh hunah hian a kawm theih bik lo va patei mang ang hi nia chuvangin kan kawm thei emaw tun tum an kan hre lo va pu chhuat liana hi a hma khan kan kawm tawh a. Si hawnna a ni dawn nge khuh hawnna ang deuh chauh kha ania tunah erawh chuan a kawm dan kha kan ti danglam tawh dawn a ni a thil lo sawi tawh atang khan hriat chian duh te kan nei a a lasi nena in kawm dan te leh thil hrang hrang a puk tam tak a lo neih chhan te a ram va a thil tawn te eng eng emawni kha. Tun tum chu zawh kan han tum a nia eng tak ang emaw hei a hun tiam amah khan chumi hun ah lo chuan ka hman lo ang a ti a a hman hun tur a sawi a kan han pan leh mek chu nia mahni pawh khan kawm kan han tum a ramhnuai lamah a huan lamah a lo khawsa daih mai a tun tum chu kan kawm leh thei tur a ngai ang Pu Chhuanliana hian thawnthu hi ngah khawp mai a sawi tur hi. Mi piang danglam tak a nia a ruihhlo zial zuk tih vel zu leh ruihhlo lamah hian a fihlim hrim hrim mai a hei pawi pangaihsan awm deuh mai chu a nia umm pu chhuan lian tin kan thleng a hei varandai lo awm a kan kawm thei maw han lut phawt ila e hei pu chhuan lian a pa varanda lo awm a kawm han tum leh tiang remchang tak ang maw. Umm hei Pu Chhuanliana hi a kal a lung te awm an lo zai tawh a hei vawiinah hian kan han thlir dun a a kal a lung te zai kha an lo dah tha tawh a tichuan hei kan hmu ang a hei hi nia ka kut zungpui vei lam a nia aw tikhuan kut zungpui kut zungpui ai mahna lian mah awm asin mawle. Chiang rai nen Isua lawm tin chumi lai hei tak chuan Isua chu thlarau thiang hlimah a lawm em em a tih lai ka chhiar chhan a ni. Aw ka pa lei leh van lal pa nangin mihring leh mibeng var te hnenah Heng thu hi i zep a, nang zen te hnenah i puan avang hian ka fak a che a ni ka pa, chutiang tih chu i ngaihin a tha a ni. Ka pa in engkim min kawltir tawh, fapa chu tunge a nih? Pa lo chuan tu hman an hre lo, pa pawh chu tunge a nih? Fapa leh a hnena fapa in a puan chhuah te chauh lo chuan tuman an hre lo a ti a, umm tih lai hi ni rawh se. Awle. Awle, hei vawinia kan lo lang leh ta, pasal tha chhuan lian a. A hma khan a khuh nak deuh khan thil tam tak kha kan inzawt nual a, chhan kim loh te pawh kha tam tak a awm a, thlir tu lam te ngenna avangin kim chang zawkin vawiin chu chanchin kan inzawt thei turah ngai ila, eng pawh ni se vawiin a hun tha min pe tu. Kan Pathian hian a lo huam sel awm sela, kei chu vawiin chu ka inrawlh vak lutuk dawn lo, amaherawh chu zawh loh theih loh, chu chu lo zawt ngei ngei loh tih hi awm nual a chung te erawh chu kan inzawt ang a. Engpawh ni se a tawp thleng a, min lo thlir sak turin kan ngen cheu a, kan channel hi min lo subscribe sak zel turin kan ngen cheu a, link share te, like leh comment hmang te a. Min lo pui chhun zawm zel turin thil tu mipui te kan ngenin sawm hmasa cheu ni. Tihian kan ti mawp mawp anga a sei deuh a nih pawhin duh leh i rawn siam tha leh mai tur a ngai ta ila. Hei vawiin inkawm hawi hun tha tak kan nei theih hi a lawmawm in ka hria. A hma ka zawh loh kha eng emaw leh kan inkawm tawhna atanga hi lo zawh loh tih kha awm nual a, chung erawh chu ka inzawh lo thei lo dawn a, min lo hrethiam dawn nia. Kan inkawm hmasa khanin a sound kha fu lo lai kha a awm a, tih fu lo kha kan lo vawi bi vawi kha ka sound kha kan han check dun a, a tha si kha kan han edit a, fu lo lai kha a awm ta tlat. mai kha a mak a, kan fimkhur duh viau a, amaherawh chu engpawh ni se khawl nen lam pawh thuneitu Pathian hi kan nei tih hriat tur a ni. Chuvang chuan kan duang diak diakin thil kal lo. Kei pawn mak ka ti ve tho kha nia, zan dar 11 vel a ke dit a, hmun thi kha a ding deuh sung sung a ni, i zep lo ah chuan aw kha kha thuma kan sawi duh a nia, engpawh ni se tun tum erawh chuan kim chang takin Pu Chhuanliana'n min hrilh theih tur a ngai lama erawh chu sawi loh tur chin erawh inzawh chhuah tal erawh chu kan tum lem lo tih kha thirtute min lo hriat hmasa sak ula a tha awm e. Aw, kan inkawm mawlh mawlh dawn a, midang pawh lo tih ti mawlh mawlh mahse pawi leh lo tawh a. Hotunu hi beng var a. Hei zawn mawlh mawlh ang a hma kan inkawm hmasak a, kan inzawh tak loh kan thiam loh te pawh a ni ang chu. In unau zat kha ka zawt miah loh che a, hma khan i unau engzah nge i nih a, in unau ah in la dam kim em, engzah na nge i nih tih vel te kha khawi min hrilh ta che. Aw pakua kan piang a, pahnih kan la dam a sawt a, veng lai sawn Sangthuama kum 94 mi a la awm a. Tih loh chu pahnih chauh ni dam tawh, thi zo tawh. An tak chu. I chuan a hma kan inkawm tawhna atang khan zawhna tur kha thil tam tak a lo lut ka tih tawh kha. Inzawn leh mawlh mawlh mai la. Chuan tui lut bak puk an tih bawk Kolosip-a naupang i chhan chhuah dan kha a kim chang deuh hlekin khawiin min hrilh ta che. Awle. A lo awm e. A chumi hma thil sawi duh pakhat tawi tawi ka neih chu. Aw. Pathian min hruai dan hi vawiin hian a kim changin ka sawi hman lo mai thei a, a ropui a, a mak a, a mak a ni mai. Tuna Bible thianghlim kan rawn chhiar te kha ka mittui ti tlatu leh a lo lang a ni a. Khang kha sawi chhuahna hun hi a hranpa rawn neih hial na tham ka nei a. A chhan chu min tihdam chungchang te leh he thil mak tak tak lo thleng a khan a kin a. Ka la rawn sawi dawn a ni, a mak a ni mai, Pathian mak dan a kha, mak a remruattu a mak dan kha a tui lut tih mai mai te ka tawng haw lo ula, puk tih mai mai lam ai hian chuanin Zoram hmasawnna lampang te hi ka ngai pawimawh maw erawh chu in ngaihthlak duh zawng a ni se kan sawi ang a. Nia Bakukah khan a rim chhe em em mai a, bak khan tam em avang khanin kan nu ten vau kha man nei a, mangkhawh nan an hma ri rul rul mai a khutah a tleng bo vek zel a, tin kan pasal tha hmasa te ka pu fate pu zuia te ho te leh pasal tha dang te mau sei an la a zuk lut a. Umm a rang thei ang berin a zawi thei ang berin chak takin chhuak ro an tia a hlawm zia khat atang chuanin lut ngam hian a awm lo va umm kan zuk luhna hmasak puk chhawng an tih khanin chu chu a ni a ka tawm tlat ka tihna lai kha nia rim chhia a bak rim a chhia a an dah ringawt pawn tam tak chu ka thaw thei lo ka lu hai an tia an lu nan tuam lek luk a khami ni pawh khanin nia eng emaw zat kha khatah khanin an lo ding khawm a amaherawh chu lut ngam an awm lo a khalai kha tawi te an tih belh kha duhna chu inchhuna hi tama mihring hi ropui te ka duh lo va tunah pawh over te min ti pawl in awm a amaherawh chu. Ehh lehkha ropui tak tak hi ka over leh vawrh loh chu in hmu dawn a leh lung ropui tak tak te in hmuh loh te pawh kha ka rawn hmuh dawn chu a ni a a mak in tiang mi a pawh min ti dawn a ni ah mi a mi a ka ni kei chu Lalpa in fin i duh chuan mi a lo chang rawh tih kha ka chang chaw a ni kei chuan tichuan puk kha kan sawi chhunzawm zel ang a. Tah chuan kei chuan rim ka neih ka hre ve lo ni a rim nam pawhin ka hre lo engmah rim chhia pawh ka hre lo a ni umm hetah khan unau pahnih tla te kha an la lan mai lo vang khanin a hmeichhia zawk kha tuk tu leh khanin thian palian zing te leh midang tam takin an zuk chhar chhuak ta a ni a tichuan ropui kan duh a mihring hian a lut hmasa ber kha min paih kiang ta a kei chu ah saw lamah a veng hming te hi sawi lo la kan inmual phoh te pawh intiang a. Veng dangte khan in lo duh zawk a, luh hmasak nih kha ka sawi tawh ang khan kan fapa Pu Sena leh Khawl venga upa tak khan lo kal a, kha lampang kha an rem tih lo va, ka zep ta a. Tiang khan ka tui lem lo a puk sawi vak hi ka tui lohna lam min sawi tir a mahse in ngaithla duh tlat si a. Tah khan Rimbai hun lai nia Barua IAS nena charge a inhlan khan certificate mawi tak hi min siam tawh a min siam mek a tah chuan ka la ta lo ni. A chhan chu veng dangah khanin ah lehkhabu senior tak takin chhiar chuanin tute emaw khan lar an duh vang khanin vengah ngah te khangah khan an inrawlh ta kei chu ka ngawi ta hmawk a hei pawhin nia min sawi chhuah tir ta a ho zawng khan ka sawi a a ho hran lo. Bakpuk hi lar a ni mihring an tlak hma pawhin a lar tawh bakpuk hi chu mak tak tak a tam a ni tilai hian kan pi leh pu te hunah pawh chu mangkhawh nan zawng zawng an hmang a khutah a ri rur a ka nu ngei te pawh hian vau kam an nei tawh a mak a ni an ti a hlauhawm an insawi hlauhawm siak a tichuan naupang kan nih lai te pawn pa kan vaw thin a ka thian ten rawn vaw ve rawn tia a ho em mai ka tia ka vaw ngai lo ka duh ve lo a bakpuk lampang kha chu tikhan tawng mai rawh se thil dang sawi tur tam tak a awm a ih in ngaihthlak duh sawng thla rum tih te ah thlaman tum chungchang tih te ah ramhuai ina ka nun a lak a eh khatiang chungchang te pawh kha min la rawn zawt ang khang kha kan sawi zel zawk dawn ni kha lai kha chu a nih chuan a hrim hrim in a nih chuanin Khami bak puk a zuk luh kha chawi luh hmasa ho a kha ti mai ang. He naupang tui tla chhan chhuak tute kha chawimawina pek tur an ni ta a, pek an tum ta a, an ti teh ang. Tah chuan a lut hmasa ber kha a chawimawina chu i dang i dawng ta lo a ni maw? Dawng ta lo. A engpawh ni se khawvel inchawimawina te hi zawng tak chuan ram an tling lo tih hi chiang ila. Engpawh ni se khami zarah i zarah midangin malsawmna An lo dam a nih kha chuan lawmpui phawt mai la daw. Khatiang lo sawi mawina pawh kha damna nga lo at te pawh hi hmuh hmu thei ka nia. Ka thil thiam ah hian mahse ka la ve duh lo. Nuai li kha. Khang pawh kha ka la sawi lo. Thil tam tak vawi nia kan sawi seng dawn lo la ni bawk ang nia. I sawi chak vak lo nain puk kah kan lut rih lak lo a. Puk kha i hminga puk hi awm nual mai Kolasib ram leh chheh velah hian engati nge puk kha i neih teuh chhan nge tangkaina a awm a lai puk ho a kha. Nia ka hming larna kha rawn khan ka sawi tawh a hei ka nau lian dawn ah khan ka rawn sawi ve dawn e i sawi nep lutuk khatiang kha ka pawm lo a tia hei lo la kal lo va zawng lian bik a kha kan kap thin a tah khan khat mi puk ah khan a lut si a a luh ve theih si lo va an kalna ah khan a kal ngam lo va nuai sawm pawn luh chi ni lo kal chi ni lo ka tih kha. A tla daih tawh a tla hlum daih tawh tih hunah khan lung nget a awm a in kal dawn chuan adventure ho pawh kha hruin in hling a improve mai ang tah chuanin ka ke hmawrah ka dawm tir a ah chumi mai ni lo an lo tlan kha an tam lutuk a in ven a ngai a thing bul dawm a ngai a min chhuk thluk a hlawm a aw duh chuan a vuak thluk teuh thei bawk a. Tin a hnuai khu tun hma chuanin kham chhawng a nia, khawthlanga kham sang ber a ni, Aikimi tlak kham tih a nia, kha pawh kha sawi tur tam tak a ni, a awm a ni. Aikimi hi tunah la dam se kum sawmkua pariat kum za bawr vel a ni. Chumi chu thingphur kha a tla hlum a, chhan chu phun zawng daih a nia, a chhak zawkah khawn lengkir an awm a, chutah zawk chuan a ni. Pu Luai te hu i chhar tu an nia maw hei. Nazareth Hospital Zamin Thanga Pu Zamin Thanga pa te hi. Pu TS Luai. Aw TS Luai a. Upa TS Luai a. Aw kha khan thil dik tak kha pu ka pawh khan a lut hmasa ber chu ka pu chala fapa chhuan lian a hi ni a tia. A hre chiang a ni min dawm bet tu te pawh khan ni. Ka pu kha. Pu Ropianga te ho maw dik tak chuan ka sam a tham tu te pawh kha ropui tak tak vek an ni. Tikhan a bung atangin kan kap fu sia a lian kha kan hmu ta si lo kha. Kham khu a hlauhawm a ni. Tlak chuan dam chhuahna awm lo tichuan lian dawl hi ka thuai chhuak a. Ka hruai chho ta khamah khawn kan lawn chhuak zak a, tichuan ka ke hian tawm la ka inham tang zo ang ka ti a, a sawi chi pawn lo a kan at zia kha tunah pawh ti ve suh u, hrui nen pawh a hlawm min chet sual chuan inthi ni mai. Kei chu mi a ka nia ka tih kha a na tak tak mi a chanchin min ngaithla dawn ni vawiinah hian a chan chu marawh chu Pathianin a duh a a hruai tlat sia chu chu nakinah chuan mittui tla chungin Pathian chanchin hi ka la rawn sawi dawn a ni Pathian min hruaina ropui dan hi tichuan kan kal chho ta kha kan la hmu chuang si lo va kan zawh phei leh a khamah chuan ka kham ka puk bik hi a awm leh ta a ni eh chumi piah chhuah chuanin eh puk ker kuak ang hetiang hian a awm ta tawp mai a ni pathum vel thut theihna mut theihna hi tah chuanin helicopter te min bei nih loh chuanin battalion khat pawhin min bei se a ni silai mu kan neih chhung chu eh min that thei lo. Chu chu khawi ramah nge? Chu chu ka puk piah lam ka zawng kah puk a va hawlh ni chu chuan. A hnuaiah chuan aw ih nuam deuh mai a awm a rai thei kung te a awm a Kolasib ram tho aw Kolasib ram tho hei kan thlang mai kawt mawngah hian tumpui mawngah hian tichuan hetah khanin kan hmuh tak avang khan zawng kha lo dak kur mai tah chuan ka kap hlum ta vawi li vawi nga kha ka han tlip ta Bruno hian tah chuan. A lak theih si lo kha tang khanin a luhna a luh ngai ta si a tah chuan ka ke hmawrah ka dawm tir ta chu pawh ka thu tak hel a ngai a ih meter za tam tak kem chuan ve vel a kal kual zel a ngai a ni. Aw tah chuan ka ke hmawrah a dawm ta min thlah vaih chuanin Ih a pawi viau ang aw la i thi ni mai ka tia a thi tur zawk ka dam ho a min zawk zawk pawh a thi tho na aw min dawm tlat a lung nget kha lo awm hlauh tah chuan tan kha la lo chho rawh ka tia ka lo dawm ve ta a lut thui lo tawi te te lut ngam a ni chu ka lut a ka chhuk pawt chhuak ang ka tia silai kha kang sain a dah ta. Ka zuk kap nawn leh ta che ta lo kan hmuh chhuak ta ta chang chuan chu chu ka larna pakhat a nia bakah eh rambuai lai ka tawm thin vek bakah tin puk neuh neuh in sawi takah chuan ka zu zawrh laia KSP scholarship siam tha pawl len laia ka zu zawrhna hmun te chu puk ka la nei leh a ni chu chu tumah an kal ngai lo a kei chu tui tin ka kawt a ka kal mai a khamah khan ka la infit a chu chuan tlangval kan a nia. Ih min man tur pawn an kal ve thei si lo va tichuan KSP te pawh khan la dang school nun dang a tho a aia upa ho khan an hria ang chu ka pawn ka pawn zia chu khang khan puk te reuh te te ka nei tin thlaza chhui mi hi kan nia khumi phung nuam deuh piah pawh sawn phung nuam deuh deuh pahnih lo. Chu chu tawm rukna tur chu chu a nula tawmpui nan pawh tha fahran mai hi a nia chu mahna min hmuh lohna tur maw lasi ho puk ti mai ang awlsam zawng chung chu ka puk awm dan tlangpui ka neihna chhan a ni zawng lian hi kan kap thin a tin khami chungchang kha kan sawi leh eng tawi te zawng lian kah hi a hlawm khawp mai a. eh kham zawng hian huai a eh a lian zual bik hi pahnih an hotute hi ka kah sak tawh a chumi tum chuanin min bei ngam chiah lo pahnih kan nia a thlangah khuan puk a lo awm leh a ni saza puk puk chi hrang hrang a awm a ni a piah lamah pawh hei puk chhe te te han bih rukna tur ang tunah misual ni ila min man theih lohna tur hi chu lo chhuak nuam deuh chin chu pali vel aw puk nuam chin chu maw ah nuam vak lo te chu eng emaw saza tawm puk ang te chu tam mai sawisel pawn lo a tam lutuk ka zu thlawrhna puk pawh chu tumah an la hmu chhuak lo hei tum ni ka chu tih loh ka nei lo ka ka testimony chu sawi la chu an tim chuai chuai ang kei pawh ka tim chuai chuai tho. Chuanin Tichuan zawng lian pakhat kha khumi chungah khuan ka kap leh a, chumi tum chuanin ih hlauh ka nei lo ka tih pawh kha amaherawh chu kan sawi ngah a rawn ri ruk ruk a hnuah khan lo kal ta chhur chhur mai lian zet mai an ho tu kha Purala sawtah veng lai mi silai ang hem kha chumi lai chuan ka kawl a chu chuan ka thun hnem bawk a ka thui mai aw a tiat tlu ta. Tah chuan le ho te kha le a aw khan hian lo kal khawm a la min beih turin 40 50 khan min hual ta. Tah chuan kei pawh ka inhrosa nasa, ka silai la dah sawk sawk a chem khan thlang lai perh te kha ka sam a ka fai a, a lo hnai apiang kha ka au nasa chu chuan ka hlau tihna pawh ka inhrosa khatia tih lo chuan min min seh dawn a. Beihrawn ve. Aw min beihrawn ngam lutuk zawng ho hi thlang lai hun chuan maw an tam tham sia. A hnuaiah khuan lengkir hnuaiah khuanin a hul vek a khi mi khan nakinah adventure ho pawh khan lo thleu lo in lawm hlum a, a hnuaiah khuanin nuam deuh mai hul hliap in tur ang chi a awm leh a ni. Tah chuan zawng ho hi 50 atanga za vel hi an awm him vek thei a ni. Zawng rual kha. Aw tun hma chuanin bawng sawm vulhna tur ang zat ek ang hi a tling khawm reng. TND trip khat tur ang te. A chhan chu an riah khawmna dam chhung eng chen nge an awm tawh kum sang khat nge kum sang nga nge kan hre lo. Khata an ek tin khawm kha nia engmah in a len thei si lo. Thlah chhawng tam tak a awm. Thlah chhawng tam tak a awm. Ekhai a hmun a zuk kal te pawh a chak awm. E chu chu kal lo ve kal chi ni lo. Kal chi lo. Adventure ho tan lo chuan hrui tel lo chuan kal ve suh. A at thlak mai mai. A ni khawp ang mahni khawlaia i hming a pu kan tih uai mel a lo ta kan zuk kal pawh kha a ti thang vak lo tan chuan kal lohna chi kha a ni ve tlat a pahnih khan kha kan zuk fang ve ania pu lian dawn a nen khan a chho lam pangah kha chuan khup hi kan seh lek lek deuh reng Hei lo kal la i sawi nep lutuk keimah ka sawi zawk dawn a tia a nia uar te kha min tia ka uar lo a ni kha pawh kha ka la uar vak chuang lo lo kal sela chu uar leh lutuk dawn a. Tichuanin hei an zawt rawh an tia zawhna kha min rawn pe nual a i ram vanah hianin a thawmhnaw pawh a ha mang lo hian a dam a sut tlirin a vak thin te an tih chiah a lo ni chiah a ni a dam a sutin i lo ram vak deuh thin a ni. Heng hi nia lian dawn lo bawk kha lo kal sel kha ka che sawi duh zawng a nia sawi hi zahthlak a tlangval kan ni tawh a. Adama sut chuan vak lo deuh a ram vahna ah khan chuan marawh chu Adama sut a awm hi chu ka hmang a chhan chu lo thlawh te khan kekawr te pawh hak ka phal lo a umm phelh vek tur ka ti a sazu hi chirh diakin kan zut mai a tikhanin hlo te kha har a kan tho peih si lo a bel phuar chiak hmun kha a nia mahse Pathian min hruaina bawk hi mak khawp mai a he 65 kum kha a nia a tam lutuk a thlawh ngaihna awm lo a chi kan theh vak mai chi theh ula a pul ve thei hnen tih ah kekawr te ha lo khanin bel phuar hmunah khan lam ang ka tia tin kan hua kan in lam chhiak e kekawr te ha lovin kekawr kekawr ha lovin he chuan lung rawh ka tia ka thu thu a awm chi nia khuh khuh maw aw kan lum dun ta tikhan chin hnih hmun zetah khanin tikhan kan ham chhuak ta anih chu chi kan theh bawk a kan lum a chang leh chang leh eh engtin nge kan bawh a maw tikhan kan tho a ni mai ka tia mak ve deuh mai chu Pathian malsawm a ti a thla khat na velah khan chu kan ti peih tawh lo a hnim tam lutuk kha pakhat mah awm lo hnim kha a lo pu zo vek mai hmel thuah thawm ang kha chi theh vang chu ni aw an chuang lo a mak a ni mai eh khu hei malta thleng thleng hi nia khuh khan lo tha ta sung vek ka lo ni awm lo tak khan lo awm ta suau vek a mak a ni mai tichuanin khami kum khanin 65 te chuanin keini pawh kan la tlei rawh la chu chuti vel mai mai chu kan la nia hah pawh kan hre lo a thing lu bul te chu kan tlan thleng thla kan tlan thleng chho leh a khawiah nge hah awm ang kan ti a khatiang reng reng a tal chi kha kan nia malsawmna ka Pathianin min pe Thu kha ka thar ta teuh mai. Chu chu lasi nen in kawm pa. Aw aw kawm kawm kum kha. Lasi nen. Aw mal aw mal min sawm tu kha khalai ah bawk khan tunge ka hre hrang bik tawh lo ni aw. Khalai kha chu. A ruk deuh in tu te tih dan emaw a ruk deuh in an lo star run nasa tawh sa che ni la. Khalai kha chu thil mang deuh deuh chu a awm ve. Tak ni si lo. Fai tak uar mai pawh khan lasi ho khan lo han lo lang e, hmatlang an lo ko hman dawn. Aw kha lo pawh a bulah khan lo ka nei chu pawh chu han sawi leh a mak deuh mai a awm a, a rawn au ta a ni. Kan u Thangkhuma ka riah pawih a, a au dan kha ka zir a, a rawn thlawk phei emaw tih mai turin kan kawm thlangah khan au ve leh ta a rawn ti a, a ai ring khan ka ti a. Min rawn seh tep tawh, ka rawn hnai ta mai. Ka thiante kha nge ka thiante lo zawk pawh kha ka hre lo. Tah chuan ti tawh suh, ti tawh suh, ti tawh suh a ti a, a ti ngam ta lo ni. Mahse keimah bawk in ka riak a chu thlamah chuan thlam khutah saipui ka mahnia intihuai reng reng ka nih ka tih kha. Kan tawn tha vek si a thlam hmun chhan kha thla eng ah khan ka zai a tichuanin umm a leh si zawng deuh thlang deuh hlek kha a nia ka zai vang vak a ngheh teh reng reng khan le ka nghen chhan khan rawn sat tawp ta a ni thlam thlangah khan ka tla ta ka chho leh lai reng reng ka hre lo chu pawh chu ka thlawk chho leh. Ka hre bik lo. Aw ka tiang kha kan hma bak ah hian sawi tur ka la ngah maw? Khalai te kha chu khati khan chauh mai ang nih loh chuan sawi tur a tam lutuk. Naktuk thleng sawi ngai ang. An sawi thleng dawn lo i ti tawi ang. Ka ti maw? A khang te kha ngaihthlak a chak awm lo le. Nia a kha aia ngaihthlak deuh khan a tam. Lasi zawh chungchangah pawh khan zawh tur kha min rawn pe theuh mai a. Aw an hmel tha ni kha. Amaherawh chu kha ka la zawt dawn lo che. A khek khal rih deuh hlek ka tawh. Hi an hmel tha ai a hmel tha ni. In nu hian tum lo deuh e. Hei hi chu a fel thung a nia. Min enkawl tura Pathian min pek a nia hei chu. An hmel lasi khan hmel tha kha i ti viau na a hotu nu hi tum lo deuh i thlang tlat mai a. Thil dang daih. Hei zawh tur hi tam sia ka inzawt zawh hman lo kha kan chhang zawh hman lo tih pawh chu lo awm khawp mai a. Englo mahni kan inkawmna hmasak ah khanin Aizawl Venghlui maw Venghlui thla tui tla i chhar chungchang kha kha i number kha dah kha rem ta chiah si lova number kha kan han dah ta min rawn phone a i chanchin te khan min rawn zawt a kan inhrilh nual a. Kha kha engtin nge in inzawng hmu ta em? In inbe pawh thei ta em? Umm, be pawh thei ta ka lawm khawp mai chungah pawh ka lawm a. A chhan chu inhmu tawh lo tura ka ngaih a nia. A nu leh pa an lo thi rawih chu pawhin ka ti khawp mai, u kha a lo thi tawh bawk a. Tu pahnih lo nei tawh a, video in kan han en a, hmel pawh kha a lo tha phian a. Ka rin dan pawh kha a lo dik a, Sangkhaw sawmsarih a piang a lo nia. Engtik kum mai tih kha? Sawmsarih leh pathum sarih thum a ni aw kha kha ni e a hlauhawm a ni reng a na ih khami lai khanin hei upa ho chuan hriang Aizawl ah khan mi tam tak kha ih rul in a chuk hlum a rul ngan khan zu kha a tam a an ti rem thei lo va Aizawl ho pawh khan lo hria ula umm an ti rem thei lo a rul ngan kha a tam a ram tinah khan a tihhlum kha an awm a ni kha tih lai tak a nih vang khanin kha naupang chhan tur kha tumah kha an chhuak ngam lo a ni tlawmah la lo ula rem lo bawk a mikhual ber kha ka chhuak ngam a a tukah khanin min entu kha in tam khawp mai. Zing lamah khan chuan Bakpu ka lut hmasa ber a nia tih kha a lo lar si a, khatia kan han chhar leh ngam mai si kha min hmu duh a, ka lo hmuh dan chuan min hlau a ni. Ramhuai hmuh khan min hmuh niin ka hria tih dek khan ral atang te min rawn en a, a chhan chu Bakpu ka han lut a, naupang tla khatiang a an buaipui ni leh khat a au ruai ruai mai. Umm han chhar ngam han nih kha tumah khan chhuak ngam lo ni dik tak chu khatah khan a rul lo chhuak an awm lo hle rul dang khan an rawn ti leng tih te khan lam te pawh ni ang eng nge an lo ka hre lo ih a la dam engem ka hre lo ko bawi hmel deuh lukhum pharh vel pawh a huai sin a sual bawk si an tih pawh kha a lo tlan chhuak ngam chauh lo a la dam a nih chuan duh leh hre mahse ka pawi chuan tlan chhuak ngam tlat lo an inbul ngai mi ta. Chu Aw, tu man hei tan tunge hming kha i chhar kha a hming te kha i inhre fuh em? Aw rawh ka ziak a khawi lai maw khawn a hming te pawh an lo kal dawn a. Aw. Umm thil hi a mak khawp mai a hei hi umm. Kan inhnuaiah khan 99 luahtute u kha awm a kan ti mai. Khami nei khan lo innei reng tawh mai, fate pawh khan lo nei. A fate pawh kan inhnuai an lo awm reng Aw, inhnuai pawh a thil hi kan lo inhre lo chu an ni pawh chuan a ti a, a fanu chuan a mak a ni ka pu, khawvel hi a zim em a ni a rawn ti a. Kan inhnuaiah te khan an lo awm reng tawh tikhan thil hi a lo inhriat loh theih khawp mai. A ni pawh kha a lawm a la hre vek a ni pawh khan a rawn sawi a, ka pu ka la hre vek asin i rawn chhan dan kha chu. In inhmuh dawn hunah min rawn hrilh ula. Aw e, ka hnu a rawn ta pawh khan hmuh hi ka chak ka kuah vang vang hi ka chak. A chhan chu la puang ka tih kha maw? Amah pawh khan a lo hre chiang em em mai a. Ih ka nu khan min kai a tih khan ih kan rap sual a tih lui kawr kha min thlah ta sia min lem ta a ni tih. Kha kha tunah khian kawngpuiin a dang phei ta khilai kawr khi hlauh em em mai a. Ih khi tunah pawh thing hmana ka kal chuan thing hmun kha ni thin a maw thing ang pur mai. Ramhuai a au thin a la si ni lo la sin lo umm sawifa te pawh a thlawk nasa thin a tam thin an tia an lo tih thin a ni tun hma chuanin eh kum sawmli eh emaw kum sawmli hma lam khan chuan maw a lo tih bai awm reng a ni ti lai hi. Chu min rawn biak pawh khanin kha kha ka damna tura Pathian ruat a ni. Umm a ni. Ka tan chuan van tir pawh a ni a tia. Phone ah pawh khan a hmu kha ul deuh a lawm ngang mai a. Mai u tih patia chu kan sawi hi malsawmna a ni. Chuan a bulah pawh e kan channel kal hlang tel malsawmna in lo dawng a lawmawm nasa a ni chu ka tia. Pawh ni se inbiak pawh a in inhmuh dawn ah chuan min rawn hrilh ve hram hram ula amah pawh a hmuh ve chak awm a lo. Hei kawng a chhe chhia ka lo kal lo ka nu khan hmuh chak em mai che te sawi reng mai a kha tawk hian a ti a. Amah pawh fel zel mai. Dawr te kan nei a tia maw hei nia ram vahna kha thosi te an tam a mahse thosi hi chu an tam khawp mai a ram ngawpuiah chuanin kekawr te chu chauh hi ka ha kekawr te chu ka ha ve alawm amaherawhchu Kekawr hak chuanin sa in min hre thei a, kekawr te ha lo chuan ramsa angin ka kal dun te hmun leh hmunah hnai te te ka kap thei a, eh tiang khanin ram vah dan hi chi hrang hrang a awm a, a vaimite hian chuan min sehna zo ve lo va. Eh mi zawng zawngin an hria ang. Engtin mah min ti thei lo. Mizoram vai te zawng zawng pawhin min seh mah se engtin mah ka awm lo. Eh midang lam ka nih vangin thosi seh pawh hi ngala a khah thlak dul pawh hian han tuai thla ila ah a sen puat thei a. Chuti khawp chuanin ka ram vah hrat lai chuan a chhan chu ei tha ei pawh ngai a. Tin. Sanghal lian chang dawn phei chuanin ruak ang deuh a awm hi ngai a, a ri hlek kha an hriat avang hianin a thei lo a ni. Tin ramvah chungchang kha kan sawi tlang mai ngah uar te kha min tia a thil pakhat chauh kan sawi ngah min zawh bel leh ka la sawi ngah ka nghal lian kah tum pakhat na sum riat Chuang ka kah khanin min la a min ching hrep ka tih kha. Kha khan ka la infit a, ka zuan khum zek zek theih hi ka ring a mahse a thei lo. Sai nen kan bei a umm a mitah hian kan kap reng ka tia silai kha chawl naupang hem mai hmang ka nia piah khan a tlan phei a, a check zawng zawng hi ka kap tha vek a. A kha lo chih hlauh mai a, a inam thlu mai ang u ka ti a, nam thluk ka rawt a, ah mahse a lo theih aw zawng loh mai a, min la mai chu le, ah hmawng kung lian pui mai a awm a tah chuan ka lawn tir a tui ku kho leh mizo te a thi ta a thi ta Zoram pa min ti mai thin a Zoram pa thi tawh e chuan a thi tawh an ti a mahse ka la thi lo a, a min vawrh sang khawp mai inchung chen chian chuan min vawrh a ni. Ka silai te pawh ka thlauh vek a. Sanghal liam khal a thi si lo. Thi si nang. Umm. Amaherawh chu a kha kha lo che a. Eh ka malpui tawh pawh hian a thla hi lang kulh mai a. Umm. Rohipa Saipu khan Sai chung atangin a va that a, thi dawn tho tho a kha kha chu a kaw chhung kha a lo ui vek hman tawh a. Chu chu nia nghal rula kha a sei em em mai a, kha kha chu lian a sain kan hmuh tir a zawm rual leh lo tum riat chu ni chu. Ih mihring ten kan zawm thei lo a rem lo ngaw karah chuan nghal rula pawh chu ngaw kar a nia ui fing pakhat kan kah hlum phah a. Tah chuanin thil mak deuh deuh hi a awm a, a mak dan kha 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 ka la sawi kim duh lo. Vai kan sawi dawn chuanin ramva chungchang pawh hi ih film khat zet a ni dawn a, kan hman dawn si lo va. Khangah pawh khan tho la kal nghal rawh tihna a ni khatah khan. Umm ka mu leh a, a hun lo ve ka ti a, tho la tunah kal rawh a ti sia. Min tirtu khan ka va kal a lo ei mawlh mawlh tawh a, silai a puak thei lo a, a puah hma chu a lo hnai a, thlun ai pawn ih a bet tha zawk chuti khawp chuan an mak a ni mai. Tichuan nghal rula pawh hi zan tam tak kan tlaivar tawh a, darkaw thleng chhun ka chan pawn Ka channa bul hi lo ei chiah mai a mak lutuk a kei pawh hi ka a ruai tawh a ni mak ka ti lutuk a ah sum sarih leh zung za bawk zet a nia nghal rul hi chu ani chuan a tauh thlu ve lo kan buh ang mai mai hi chu a pet zut pha vek nghal rul ho hian chuan fit tuk leh in chi hnih ka tih kha chu chu le a tih dan ka thlak a le. A haw rawh u vawiin chu ni tlang hmain haw rawh u chhin teh ang chhunah chang teh ang ka ti a tichuan an haw ta kha ni la sang tih khanin ah khawnge ka han en teh ang ka ti a an haw reh ta tih khanin ni la tla lo tih khan lo luah khan a lo awm hman daih tawh kan haw ka chan hma khan a lo ei thin tihna kha a lo nih chu sanghal fing ho chu kha kha a lo nia. Vau hrulah hian an bawk reng a, lu lang reng hian an mit chauh lang hian min en thlakna tur hian tikhanin mihring kan awm leh awm loh hi mihring kan awm chuan an chhuak duh lo. Chutiang chu tam ber hi chu nghal mal fing ho hi an awm dan a ni. Chu sanghal lian i tah pawh khan lasi ho ina an pek che a ni deuh. Ni e, ni e. Sakei hian an ngam lo ni heng ho hi. I sakei pawh awm tho an ei an ti ve ngam lo. Sum sum sarih chin chu an khawih ngam lo. Sakei hian sum sarih chuang chin chu. Sum sarih awm sum ruk vel hi chu an khawih ngam. Ani kha mi sanghal diam in bawk bei khan a hno te khan a tai lo che ni. Tai e chu a kha tih tih chuan a lu kha che thei tawh lo kha chi ni chuan a ang thei lo. Kha sila hei hi ni mai a ngho hi hei hi haitia a tih hian a ngho hi a sei ta a a kha kha ti hian a awm tlat mai a ni tian a awm chuan a ngho kha a chhuak ta a kha tih chuan hei hi a ni chuvangin ka thi a kha tihna a ni uranium ah pawh khan ka ta tam ta kha kan hman tur a ni. A sawi tur hi tam a bua thiam lo phei chuan vawiinah pawhin a chan ve pawh kan sawi leh dawn lo a tuna lalpan reng a ti chuan episode siam sawm thleng deuh a kan siam a ti hrang hrang kha a tam lutuk a kawrah khan ka lo nghak tawp mai a ni vehna tur a awm tawh si lo tah chuanin min pe tu khan min pe a lo kal tha tha zel lo kal tha chur chur a a thim thet thet theih tawh tih khanin hlam khat tling lo hian behlawi buk kha ka lo beh chhan ringawt mai a ni. Kawng lam a nia buh thar te chu behlawi buk nena inkarah khanin hlam khat a tla lo tah khan hawlh ti tih khan ka lo kap a panghem kan hmang ka tih kha tah chuan le tal kual tak tak mai chu kei pawh ka tlan chhe ta tho panghem kan tih thenin khang zeh an te ni lo khang kuli kan tih te nei ang vek em ang vek lo e ang vek lo kha kha chu khang kha chu keini hman kha chu a tha a British ho ina khawmi Telkata tlanga hei an tui dawt bik a tha keh thei loh kha a ni kha kha kan hmang a tin tukuli dawt te kan la kha kha kan hmang bawk a maw hetiang khan tui pipe hi chu thuah a ngai a buaithlak. A kei chu pang hem an tih hian silai hetia a sir lama va chhu puak hi pang hem an tih aw ni e pang hem ni e chuan khang zep an tih aw khang te pawh kha tukuli chi khat an nia maw khang ho kha hmanlai mi khang kha chu kha kha kan kap kha tih kha nia a tukah khan khan sai ke tawn chhuah ang mai khan pet phei hun mai a. Tukah khan ka va chhui ta, keimah chauh ka nia ngawpui tumah awm hek lo. Ka chhui ngam ta ngang lova ka hawng ta, mi dawi zep pa a rawn ti ta a ni. Mahni sahliam pawh chhui ngam hlei lo a ti a. Umm a ni tak e ka ti a, ka leh leh a, ka zuk chhui dawn a lian rauh chiah. Aichal hmunah khan lut ka phei hun mai a, a ke hma lam kha chhiat vek tawh avangin a bawhin a bawh phei a, a zuang phei ta. Ka ngam ngang lo ka haw ta, mahse ka hawn thlen hma khan dawi zep i pa pawh pasal tha ni lo ami a ti a, a ka pa pawn a thih chilh alawm mawle nge maw ka thih chilh ve mai anga tawk a ni mai lo, chutia dawi zep min tih te chuan ka tia ka chho leh ta dar sawm vel ni tawh. Tah chuan an chho kha lut phei kha tiar kung pathum kha a lo ding a min rawn phin chuan tah khian ka tlan lawn a hei ka chak a hei chu savawm ina min bei a tum a englo pawn khuiah ka tlan lawn ka tih chuan thingtuai ka lo tlan lawn a nia ah zawh teng mai hian ka lawn chho chak thei a ni ka that lai chuan ka inthit ka tih kha. Hetia ti khan ka va chhui ta ih piar ih ih piar kungah khan pathum khan an ding a a hmasa ber kha ka zuan lawnna tura ka tih khan a bul lam kha ka lo en chiang si lo a nge ta lo nia umm dum hmun deuh kha ania le ka va hmu ta huk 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 a rawn ti ta mai a tlan phei silai ka ta kan chuang kai kha le a piar kung kha lo. Chhe ta chiah ka tla thle leh kan lawn tha leh kan bulah tikhan khatiang chang kha thla ringawt kha sawi tur a la tam a ni a sum ruk vel min beih dan tih te a khatiang tho khan sairil hmunah umm sairil kungah lawn ka tum a sairil kung te chu kual chiah ka pawh chak leh a tla chak kha ni mai ka pawt tha rui mai a ka bulah khan ui nen khan a insual. Kah theih bik si loh sawi bik a tiang reng reng khanin ih sanghal liam hi min bei nasa a ah chu lo pawh min ei teuh teuh kha awm kha chu a sei lutuk dawn ih lu hai ang sawi tur ka la ngah sia i sawi tawh piang a la tam a la awm chhuah mai aw. Zawn ngei ngei rawn tih hi. Ah zawt tura min ti viau a nih sia kan in zawt mai ang a ah chhan lo chi nih pawn chhang lo mai ta ila lasi i zawh dan chanchin kha ngaithla chak tlat a ni chak tlat mai a engtin nge i zawh dan a kha kim deuh hlekin a rem chuan min han hrilh ta che. Ni e, ka sawi kha a la inzawm vek tho a. Sanghal kha kan kap hlum ta a, parukin kan zawn a, a rit lai hlir kan chang a sum sarih chin chu, sum riat kha chu zawn chin lo ka tih kha. Khawchhakah khan kap ve in lo awm kha khawtlangah khuanin pakhatin a kap ve a, Ravi pa in tih lo chu Mizoramah hian kap awm ka hre lo, rawn sawi ve ula, Upa Pawl chanchinbu khanin rawn sawi a, Nghalrul kap te pawh kha ka nghalrul kah ai khan a tet hmel a mahni ho kah kha khang kha umm min pe tu kha kan han sawi dawn a nia nia lasi hi sawi thiam a har khawp mai a umm mihring intih dan tho khan kan inti a ni ti mai a awlsam zawngin ah amaherawh chu. Eh kan la tlangval bawk a vawi hnih chu ka zo hman umm ah a nuam khawp mai a danglam lo e mihring te nen an danglam na awm lo a a sazu chu tih kha ti tih te eh khatiang kha awm lo an hmelthat dan chu korean hmeltha tak sawisel bo an rawn inchei lam ho hi ka en thin a ka hmu duh a heng ai pawh hian an nalh in ka hria kei chuan. pian pawh nalh viau a ni. Umm duh duh thang thei an ti a hei eh Korean ho rawn interview ai te pawh hian an tha. A nih chuan lasi serh te hi chu mihring serh ang a ni lo va, Eh a chu kham chu thei zawng a ni an ti ti chuan a ni lo deuh a ni maw? Keimah chuan a nih ka hre lo chutiang a ngai engmah danglamna ka hre lo. Mihring te nen an danglam lo a hmel tha a ni mai. Tin an thu pawh a chhe lo, thil min tih tir reng reng hi a ram huai lo, nakinah ram huai chu ka rawn sawi ang. Chuan a ni, pang tilum an nei lo te in tia. A, chu pawh ka awih lo. Pangti lum loin chuti zo lai a chhuak thei lo. Awi awm lo lo tur nih chuan sawi. A pangti lum chu an lo nei ve deuh. Aw a an inang lo te pawh a ni mahna. A vawh thil thleng te chuan hmel tha vawt thler thur han kuah te kha chu. Khatiang lam a ni lo. Engmah mihring pangngai nen danglam chuan. Danglam chuan. Chuanin an aw vel te hi mihring tawng ang tho hian a ni an tih ve. A danglam chuanna ka hre lo. Mizo tawng an thiam ve tho mai la si tho kha. Thu ni chi mahnia ka sawi ang kha a ni mai a. Thil lo thleng a awm a, hmuh thei lo, sawi fiah thei lo nakinah pawh ka la rawn sawi zel dawn a ni. Thlarau thianghlim a lo luh chuan ka hmu thei lo kei pawh tukin pawh ka tap ka tap mai a ni chu chu a ni mai chu chu a lem a tih theih lo a ni kha kha a ni mai a tak a nia khatiang tho kha a ni mai thlarau thianghlim in mi a pawl a thu a sawi tir a an lam a a chhan an hre hlei nen ka duh a ka lam an ti ringawt lo lam lo thei lo in a siam ang deuh kha a ni a lam tirtu khan Tirtu awm a ni. A tawng na, tawng reng reng lo. Ani chuan lasi te nei inkawm pawh hian han hmui phun tawng ri ni lo hian. Aw, mara chu hmui phun ang chuan ni lovin tawng chu awm e. Hei hi i duh em? a ti. Kha kha, Mizo hmeichhia ai chuan an hmel tha zawk. A dawt leh tu duh lo ka ti a, ni tla ngai lo. Zion khawpui ngai ka rawng ka tap chu ni tinin kan tia an kal kiang a, ka sa zo a ka tui zil a, a thunawn kha ka hre leh kan ti leh an lo kal leh a, hei zawk hi hei hi nei rawh a ti a, hei pawh hi ka duh lo ka ti a, ni tla ngai lo bawk kha kan sa leh ang kiang leh ta. A vawi thum nan lo kal kha chu hei hi chu nei nei tawh lo teh. Sangam tawh lo ni maw? Sanghal tawh lo. Nei lo chi kha ni tawh lo kha kha chu. Ih duh leh duh intawng ih tuma hriat lo va ih an va awm duh lo kha kan ti. Chu duh tawkin kan awm duh lo. Khatiang lasi te nen an han inmut dun khan Tih eng nge a hmun hma te kha danglamna awm em? Ramhnuaiah nge thlamah nge kawngah nge? Ni lo, thlam nuam tak mai kan u Lalhming Liana kha a nasa a, a pamal ang a nia kha lai hun chuan maw sawmruk panga nen fate an la teh a, a fate pawn lo la ngaithla ang an hre pha vak lo ang. Tah khan thosi len thar hi a nei a, chu chu ka zar a ka mu at a, ka mu chauh a ni. Tah chuan an lo kal nghal mai. Tumah an lo tlangpui dawn a nia chu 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 khutah ka awm ta maw. Chuti chu ramhnuai mahni chauh a mui ni chuan a dam a sut kha ni mu dawn chiang bawk si. A dam a sut pawh ni chuang pawn lo mu ta ka. A ni rim te an nei ve thenkhat in rim an nei thin chiah. Rim an neih ka hre lo reng reng kei chuan. An thu ang deuh thenkhat sawi hi a tam a, chu chu ni kha laiah kha an hre chak tlat mai bawk sia. Keimah chuan rim a nei lo, ka sakah dangah te pawh khan thu min pe mai a ni. Kal rawh an rawn tia ka kal a, an lo awm mai a ni. Ka mut leh pawng tho la kal nghal rawh ti tlat alawm, kal lo theiin lo. Thawktu a awm a ni. Tin, anmahni khan kal thei reng reng lo ka tih kha, kal thei an awm lo. Sa pek tawh kha chu. Aw, pek tawh chu. An lo tlan chhuak pawh hi min pek tura chu ri thuai mai a ni. A a a puak sa pai ang hi ni mai. Chu chu kei pawhin a mak ka ti tho a, kah dawn loh chuan a thei dawn lo. Keng reng mai la ten tin vung vung mai la hma a ding che sakhi nalh tak mai hi anmahni an awm a nia. Chumi tum pawh chuan kan sawi kai ang. Lasi kha an la tel zel ang a ngai ula. A lo kal a sakhi kha chal em em a mawi deuh mai hi. A lo kal a, kah khan tum a ka kut zung chal hi che thei miah lo ni. Pet pet in ka ko leh a, a lo kal leh a che thei chuang lo. Tah chuan kan thlangah khanin sakei ang chi khat hi a lo kal zun zun mai a, aa a rem lo a nih hi ih eng nge vawiin chu haw teng ka a thim tham ah tichuan sih kha ka pel ta a sih kawi deuh mai kiu anga kawi hi a lo awm a tichuan ka va bih dek dek a i lukhum anga hnaiah hianin a kawiah khan a lo awm a a sih dawr zo kha a ke hnung kha a thim thet thet tawh se ka hmu si lo. Ka va bia, kan hmai leh a mawng kha inhri ti ti ni. A mi pek tura chu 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 Sakhi chu. Aw, min pe, a chal kha min pe phal lo ni. Chumi tum chuan. Tichuan, silai pawh kha hetia tih pawh a ngai lo. Tikhan lukhum leh tiang khan ka kap ta, ka bawh bet nghal a, ka chhu hlum ta. Sakhi tuai ta in. A chal kha chuan phal chiah lo. Aw, an phal lo kha chu a tih lui vak tih lo lui thei lo. A chal danglam bik hi ka nei a, kan fapa zawng awm chhan ah hian a la kawl a mai. Ka tawng khat leh hetiang hi Tuma'n sakhi lu a ni tih an hre lo. He sazuk lu chu a va mak ve. An ti vek mai a ni. Sazuk a ni lo sia, a va mak e, an en duh em ka pa hei chu a danglam em a min pe rawh a ti a. Sakhi lu hi ka kawl ve ngai lo hei sanghal te pawh thil lu hi ka duh lo va. Le over kha min ti a hmanni khan za chungchangah te khan heng hi nih hi engatinge ki bul in tih chuan ka sahna a nih hi. Min phinna ka sahna. E, ding lamai ken hi i sahna. Aw, hei pawh hi ka sahna. E, a bul. Anmahni, aw, anmahni hi an sah hman lo a ni. An ki chauh a sah hman. Kei angin tuan dang ve chuang lo ang, bei buai duh suh u. Inthi ni mai. Hmanlai atanga ka khawl heng hi chu ka duh bik a, damdawi chi tin reng a nia tunah hian thangthar in an hre lo nakinah damdawi ropui an la chhuah dawn ni kan ramah a awm dawn tawh lo a, hmana kan thil tih vek a nia, an phal lai ti mai ang, kan humhalh hma mi a ni, ka la kawl rui mai. Teh Sazaki hi sawi takah chuan hei nge pem pan dam thei lo ah hian an fawh tir an ti a. Engkimah engkimah ti tawp mai a ni. Burma mithiam chuan engkimah a tha tih damdawi ah meh a ei tur. Engkimah tih chuan a ngaidam duh ta chuan a va tangkai. Nia tangkai aw. Chu chu ni min pek a hi. Chuan a rawn kim ang. A over loh thil a over loh zia chu vawiin hianin ka rawn sawi zel dawn a ni. A nih leh maw lasi ah khan kir leh loh tia fit engzah vel nge ni ang lasi. A kan inchen reng Mizo te nen kan dang mai chuang lo. A nih chuan hei film ah te kan lo hmu ta lasi te hi chu mihring ai lian deuh ang te hian an sawi a. Rian nalh tak mai sawisel bo kawng fek hre tawk a nula pian thiam tak miss aia nalh deuh hret thin. A sawisel tur awm lo. Aia tha kha mihring ah teh khin an awm lo. A nih chuan Mizo pa bulah chuan Mizo pa it zawng khan an lo awm mai zel. Awm mai zel a ni. Kan tawn dan in ang lo thei. A tih lo then ni lo. Chu chu ni mai. Mipa hrisel a ngai tan chuan. Aw thil dang dang in a inlar a khang kha chu a inlarna chi hrang hrang kha an la awm a ni. Kah theih loh tura min pek a chu a kah theih chuang loh. Bulah ding reng mahse chi tam tak a awm a ni. Ka hnuai a ding reng a, silai mu kha an phawrh chhuak niin ka hria chu pawh chu hmun leh hmunah kan kap thuai mai a, chu pawh chu an duh lai niang. A ding reng mai a, a hawi a hawi mai a, a fuh thei lo. Khum halh bik deuh an lo nei. Aw, a hawi a hawi mai tikhanin a hnai ni, fit sarih vel lek a ni, sakhi channa i fit tuk chu chung lam chauh hi ngai a, khami bak kan melh ngai lo maw, chet loh ngai mai a, chet chuan eng anga sang pawh ni se a tha chuang lo va. Ngaw lasi pathum zinga duh thlang tih kha a ngai hlir khan rawn ti danglam mai mai ni lo maw? Ni lo, ni lo, ni lo kha chu a hran vek a ni. Lasi tih takah hei hi chu kan an tia duh si lo, hei tin ti danglam deuh hlek. Ni lo, ni lo kha chu ni lo. An rawn ti lo, an rawn thlak. A mihring an dang a ni. A lasi dang ni. Nupui pathum ka nei a, an inang lo vek ang kha ni mai. Hei lasi te chu thil ti thei a kan ngai vek a, Pathian tih loh ah chuan ti tawh mai ang. Mawi lo ni lo se. Heti khan a hmasa ber kha chu a duh si lo, hei ti danglam leh hret ila, hei ti dang ti kual vel te kha lem deuh rawh a rawn chak lo a ni ka lo ti. Ka sakhi danglam kah kha kah theih loh a nia hei. A hniak pawh dangdai daih a, zung thum bo deuh thaw hi a nia, a hniak pawh amah pawh a lian a, sakhi danglam a nia, chu chu an humhalh a ni mahse min pek a kha a tar thi tur a nih ka ring tawh, chuvangin an duh tawh lo a an hnawl a nia, chu pawh chu kap tur chuan ih che miah lova. Ni tlang hma atanga thim thleng a ngai thim thet thet a, ka kak thei chauh. A khangah khan duh bik an nei a, kah theih loh bik kan nei a ni. Kah theih loh chu sangha lah pawn kah theih reng reng lo awm. Tum zawh pawh leh a kah theih loh an ve chu theih loh. A ni tak chu a. Chu chu ni mai la chiah la chu thil tih theihna chu ka hmuh danah chuan. Aw eh a ngaihnawm bawk sia ti tawp mai kha uiawm bawk sia. Ai deuh deuh min ta rawh khawvel thil pawh thil lo pawh. Kan zawhna tur te kha min pe teuh mai a hei kan inchhan zawh vek hi chuanin Tam tak chuan a sei lutuk kan kan ti leh mai ang emaw chu ti thei a tam khawp mai a hei tam mai a pakhat han inzawt leh ta ila kha an rawn sawi zing ami chu zawh hran ngai lovin i rawn sawi tawh a a lasi serh kha mihring te danglam lo ve an ti thenkhatin lasi serh te chu a tung zawng a nia an han ti vel a ah mihring mihring hmeichhe serh pawh hi a tung zawng vek khi chu a ni an sawi mang viau an tum a a lo danglam lo ah mahrawh chu a piang sual ve deuh te pawh chu lo awm ve a chuanin mahni ah hming sawi la pawi lo tur ah ngai ila khawr inah an lo sawi nak nak a kha Kolasib bialtu mla ah minister te pawh lo ni tawh supply minister Pu Rintea kha hnenah khanin thil hluawmna kha i hria a ni khan a sawi a tah zawng kan kal duhna a ni chu ramhnuai kan thei khawp ka phel daih mai thawmhnaw pawh hi a tha duh dial lo a ni in lo kal dun reng reng a ni thil hlu a tak nge tak lo fiah tur khan kal dun e kal dun a pheikhawk hi ka nei ve ngai lo a te nei mai la ka bun thiam lo va hei ka pheikhawk chu hei hi ni mai a hei thingtlang ho khan lo hmu ula ka pheikhawk ang hlir hi lo bun ula a hrisel a eh a chhah a zawhna kha khan chhan hmain zunthum te thisen sang te khan a damdawi tha ber chu ka pheikhawk ang bun hi ni mai tih kha kan sawi a hruai e eh lungal thei hmunah ka hruai bawk a uranium lamah ka hruai bawk a ah uranium lamah khan chuanin a hmunah thleng duh lo va a an ni ho hi an thau luak mai a ah ka hrem duh ve hrim hrim a maw put in te aw i inzui nasa ni maw aw zui nasa an lo van hnawk vak mai a lehlam pang kha silai kha kan keng a a elh bun chhe deuh mai min ken tir a hnai te a kal thei a eh mahse ka kalpui dawn lo fah chapah ka luhpui ta a rawn kal tha ka ti ri ruap ruap mai a lo ka rawh lo ka rawh tih pheikhawk kha ka phel kei chu pheikhawk ka mau te chu kan rap thlep nawk nawk mai a min at ve vak thei lo a maw hei khang hu kung te pawn min ei thei lo ka khang hu hmun te pawh khu ka tlawh mam vek tawh thingse hlim hmun te pawh hi engmah a ni lo ka tan min chhun ve phah lo hlo nuar te pawh hi hei ka kut hian en la hlo nuar te pawh hi ka pawt zut mai mai kha tiang khan tiang khanin kal thlak pui ta kal ve thei si lo kei te reuh te ah khan ka lut zung zung mai chuan in chunga lawn a tum a dawn leh si lo u chuan eh lo kal tur tur rawh ka ti kg engzat nge ni chuti zat chu ka ti kei chu kei sawmhnih ka ri te chu i luhna khan ka lut thei si lo a i chuanna ah khanin ka chuan khan ka tla thla zel bawk si a ti a a minister lai mi chu chu ni lo mla zawh hnu i in fit lo hle duai lo kal vat vat rawh ka ti min au sek Kan kal ta lungal thei kha kan chuk en ta hei hi lungal thei khur a nia marawh chu a tam lam hi hriat a ni lova kan sawi tlang nge ka lai kha khawi lai maw khawn a la arh dawn a ni khulai pawh ka sawi tur tam tak a awm a ni tuihrim district water lo chhuah chhan te khu kei chu kum tam tak ka vei dawn tun hei mithiam ho in an en duh mek a a awmna chhan hi pawh kha ngawi rawh topic khat a la awm a ni kha lam pawh kha kha lam chu mi zawhna a ni tawh lo va khan an en zo kha. Hnai em em mai hawn a awm ta a ni. Hnai te te khan ka hawn pui a. Rin te nen ram kal chu. Aw. A hnai shortcut kha awm reng a. Tui maw shortcut sei zawk mai ka awm maw. Hei heta tang hian kan kal ta. Tilai velah hian a awm ta a ni. Hetah vah ka kalpui ta ti hian ka hrem ve duh hrim hrim a. An thau lutuk a maw? Bakah dawhkan bula ei zawng ho hi chu hrem hi ka duh hrim hrim a, midang pawh tam mai. Engatinge he lamah hian min kalpui mai loh a tia. In thau leh lutuk a bakah ka hrem duh hrim hrim ta ni a ang lo em mai a tia. A lai awm reng kha. Tu tih dan emaw shortcut la zawk in kalpui ve a ni maw? Tichuan i lamsawn hi min enpui ve tawh a ti leh ta a ni. I infit awm si lo ti khang lang a, a infit vak lo e ka ti a. Hei upa tawh se zuam deuh che a ni. Zuam deuh khang lang e. Tichuan kan hruai ta lo mai hmun khat granite system ah khan aw ka la la lo tak chu pawh. Tah khan an hruai ta a chu pawh chu ramhnuai khan motor atang an zawng thlak a chapal kha ka dah daih mai thei chu kal ta zung zung mai kal ve thei chiang chuang si lo a a tawpah chuan kal thei lo thi dawn ta mai kal thei thlawt tawh lo ni tia an hlang reng chiah hmuh ve duh bawk si. A i chawl phawt ang u a tia tiang ka han sah sak a engzat nge duh ka ti a a pakhat kha tawk mai a ti a pahnih tha lo maw ka ti a pakhat ka sah sak a eng emaw ti ti khanin ka zuk kalpui ta umm a kal thei thlak a ka chau em a nu chuan a ti a heng fangfar heng hi fangfar ina a far heng hi Makalei-a khur puia mi awm ang vek kha kan ramah hian awm a nia nakinah sawina hun a lo chuan a lung chi khat za za percent test a ni ka test ta chuan khang kha hei hi a hmu ve ta lo mahse a tuia kha ka lak sak ta in ta dam mai ang ka ti a. Hei sumdawnna tlak a ni ta maw? A tha zawh fo leh tam ta. Eng damdawi nge chumi fangfar tui tih a ni. Aw. Fangfar tui chu eng damdawi ta? Engkim damdawi. Khi pu David a pawh khian ei zawh nan a hman khi. Mizoram ah pakhat khatah chuan a awm tawh. A ta tih lo chu. A ni tak chu a. Hlutna chang an hre lo. Aw aw. Kohhran pawn hran lo pawn. A kan mawl a lo ngai ni ang. Aw ni ang. Aw ni. Fing ta thut ila kan fing lutuk ang. Tunah pawh sum lamah kan fing lutuk a thawh lo ni lo lamah te rah a. Kan an har lah hian sum leh pai mahni hai burna chiah kan fing a. Midang tana malsawmna nih kha chu rethei lai chian kan duh. Tichuan kan ka kal then pui lui ta a ni. Tichuan chuan a kal thei thlawt lo a kit te kha a rawn rawn kalpui mai rawh tia kawng ka sa tak ka kawng sa te khan an lo kal. Ih min zui thei an awm lo a chhan chu a makna awm atah hianin thil pakhat ka sawi duh leh chu ih hmar venga umm Laltlanmawia chuan min entir ve rawh tia in candidate tur khan nia. Chu pawh chu a kal thei thlawt lo tlangval mai si. Hriatna hi enga tinge a tawi tih te. Thalai pawh khan sawi tur tam tak awm a ni. Kan mi ropui leh kan mi thiam te pawh hi hauh ka duh. Dawhkanah an ziak zut zut a, an ziak zut chuan a inti lal a. Ramhnuai zawn chhuah tum mang si lo hianin mi zawn chhuah sa hianin an inti thei ve em em ringawt mai a, khatiang kha a ni lo. Khatiang khan thu rin te pawh hi lo hria ang a, tihian ka hruai a, a dang pawh chu en tur a tih kan nia, hei kan la en leh lo. Pathianin a rem tih lohna chhan nia ka hriat chu amah hi lei turin ka tia lei thei tlat lo a ni, mla nih mah atang khan en turin kum nga chhung ka nghak a, a thei lo. A dang kum nga ka nghak leh a a thei lo. Kum sawm a ni tawh chu. A chhan chu ka duhsak a, i mi hmang chang hria a ni a, mla minister te pawh a ni a, kan ramah chuan a tel lo rorel thei lo khawp a, mihring zinga thlan chhuah leh. Chu chuan hria se thil kal hmang hi hre ve se ka ti ur niam te heng te pawh hi en sela ka ti a. Heng ang chi te pawh hi hria sela ka duh vek a, mahse Lalpan rem ti lo nia thleng pha tlat lo. A thleng pha tur thleng pha lo hian tam mai. Matlan mawi a tih kha hemi. Pu Kel siam a fapa. Ani pawh a chau hlum lo chu ka hruai hlum lo chauh a ni. Ka hnaia kal thei an awm lo, min tluk lo. Ramhnuaiah chuanin tharum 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 a ni mai tumah. Tunah pawhin ramhnuai in kal chiat ila ka thi lek lek pawh hi rinte te ho chuan min um pha chuang lo ang. Ka damdawi inchhuak pawhin min um pha chuang lo ang. Nia, Pu Zuala sawi kha dik ka ring kum 81 riat hnihna a hmang mek a. Riat khatna. Riat khatna. Ka hmang mek. Mahni i lo kan zuk kal khan a chho a, khulai te pawh khuan rit phur chuan an rawh a lam vel mai mai lian chiai tha lo pa khan kei pawhin sawi thei deuh maw kha ka lo ti deuh hman a, mahse i thenawm pa khan a ngeiawm tak tak kan in kawt hi insaw duhna hun hi nia. Ka el sen thin lo. Tia helai kan in chho ah hian balhla bu chhung kha rawn phur sawn mi rawn lam khung vel a tia. Hei that chi khat reng reng hi kan zep lawk ang a, ka hmu thei lo a ti khan tlangval that chhe ho drugs addict chu rui ho bulah hianin ka ngei awm thiam a, ka lam khum thin a ni. Bakah ka ke hi chang a, ih kan rawra te pawh hi ka tia Congress ho unit ho an lo thu khawm thuai mai a, ah an sawrkarna that zia kha an sawi a, a tha khawp maiin rawra te hi tha nia ka tia kan lam tak tak mai a, fur lai kha a ni bawk sia, an rawra hman tur te chu ka rap dip vek lo, an nui ringawt. Rawra chu lam tuar atan chuan lo tha vak lo ni maw? Tunlai rawra reng reng chu khang te ka sawi ka chak a nia. Engvanga kawng hi chhiat tih chu a tha hmang duh ta lo. A tha kan ngah a kan hmang duh lo a, a to kan lei ngam lo an ti a, a chhian hmang a a ai to man an chheng si a, lung tha man ai tam an chheng a, engineer mi mawl an tam lutuk. A dik chiah ka ti. Nu leh lo hria se chu chu kan sawi kai lawk duh ni i zawhna piah lamah. Thil pakhat leh Latin kha erawh sawi zuai a, thla man tum tih te, thla ai mi chhan chhuah tih ang chi deuh kha i sawi zuai a, khalaiah kha engtin nge thla hi lo au ai thei tak tak a ni. Thla ai te chu man chi a ni, a hmuh theih dawn a ni kha. Thla hi kan nei vek a ni mihring hian. Nakinah pawh ramhuaiin ka nun an lak dan chu ka la rawn sawi dawn. Kan thenawm nui hming chu sawi lo ila tuikuk a nia Mizo pasal a nei a. Zanah hian cancer a nia a rawn vak lut thin a, kan lo hmu thei si lo a. Kan ar hi khawih ziah mai a, heti hian a ring hi a khawih a ti hian a ti hian an hawi a, chung lam hian hawi fur mai a, a inah hian an riak ngam lo a ni a ti reng reng chu. Tha lo em mai ka man dawn a ni he thla hi ka ti a. Khalai khan current kan la nei lo a maw i tumpui hian. Tichuan tah hian ar bawm kha ka dah ta tichuanin ka veng ta a ni amah man tum kha amah khan a sawi avang a nia ih mahni te hnenah ka va kal thin a min hmu thei si lo a te ka khawih a an ring te ka herh a a thi vang kha a nia tah khanin an ai tak tak mai chuan zawng sup sup mai tikhan kan herh eng a man kha ka tum a tian man tur a awm lo tichuan kan han hawng a a ring khan lo herh kawi hman chiah tikhan chung lam ten hawi tlat mai a a sir zawng pawh an hawi theih tawh lo tiang khan min herh sak thin a vawi tam tak man hi ka tum a a thei lo tlai a hmuh theih loh. Kan sawi zawm anga sawi lutuk dawn a, thla rum hi pi leh pu khan thla rum an sawi vek thei a, 69 kum khan Rengte tlang sang hnuai khu kan u thi ta lo kha kan rawm chunga kan nei a, tah chuan tlemin ka cut zel dawn nia ngaihthlak nawm tawk angin a sei lutuk dawn a maw kan tawng theih loh ang tah chuan kan nei ta a kan riah pu hum a awm a u thuama te an awm a pu bawi VC bawi a siam chu hman reng aw hetiang khanin an awm thap a thlam kan intawm a tah chuan tuk khat chu leh thla rum kha lo awm ta umm a rawn ti ta tuk tuk mai umm ti chiah chiah e kan u hawm hi inhliam a nih hi khaw nge ih ka han chhan ang e ka ti a chhan ngai khan a rawn rum ta a ni ka han zawng a ka hmu ta si lo e kan u thuama te lam hi an inhliam a ih tanpui an ngai. ka ti a, kan kal a, an lo ni si lo, U Bawi hi a inhliam a ni ka ti a, ka ti a, ko vek kan nia, kan tam mai, an lo ni si lo, tikhan ka hawp kir leh ta, room ngai khan room huk mai chu, khawilai nge ni ai hriat tih i hnuaiah khan a awm a ti a, nangmah zawk kha i hnuaiah a lo awm ka ti a, kan inhlat a ni. Ani hi chuanin lai leh laiah kal ila, lo kal la, kei pawh ka lo kal anga ka ti a, khawi ang nge awm ka ti a, i hnuaiah khan a awm a ti a, a hnuaiah khan a rum bawk sia, mi thi tur hei rum mang ang rum hi nia, a ti hup hup mai che tikhan patling aw chhan ngai ngei ngei kha nia maw, a ni thei lo. I lo kal zel rawh ka ti a tikhan kan in hi tun hmain kan sawi ei leng a ih thil tha ih sawi khawmna hi nia tin lunghlu zawng reng reng hi ka nia ka tet lai chuan ih thil tha zawng ka nia ka tet lai atanga chuan maw kan inleng te hian lunghlu hi Eh tumpi ho in an zawm hian chuan lei hnuaiin a ri dup dup thei a ni. Ri hrang hrang hian tih hi pati ti thiam deuh khan an sawi kha ka ti e ngaw rawh lunghlu an zawn a ni chiang mai kan hnuai khuan kan ti fuh dawn e ka ti a i lai ang ka ti an lai ta lo hnathawk mek lo mai khan kan lai ta rum zual tawlh tawlh mai si umm a tih kha lo dawm rawh chhuak dawn ni tih Kan lai chhuak tawh, tumpi bawm hi kan lai chhuak chiah mai phei kha chu kha lo chhuak dawn a inring rawh aw ka tia. Kan phur tawh khawp a, hah pawh kan hre tawh lo. Lunghlu lian pui lai chhuak tur ah khan ka inngai a. Tikhan a lo khuak a han tih ta chiam chiam mai. Tim loh theih khan lo kan tim chuai chuai mai ni a hmuh theih bawk si lo hna kha kan thawk ta miah lo ti chuan a ngawi rawh tikhian chuan thil tha lo eng emaw ni ih kan chungah thleng dawn nia i haw mai teh ka ti a kan haw ta kha dar 11 velah an lo awm kim thap tawh mai ni kan riahpui tawh. Engatinge in rawn haw hma ve nangni pawh an ti a. Min rawn ko ni kha a ti a. VC boy hmah hian ka infiam a. Kan u thuam a, sipai thuam a khaw maw? Khami nupui te a sangi tho an riak deuh mai. Lo haw tawh rawh u intia in mang ang a min rawn ko lawm intia. Tichuan kan in en he haw hlawm mai mak kha kan tia kan in en kual a. Keini pawh Thla ruma chu tah chuan eng emawni ruma an nasa lutuk lo kal rawh u u en ang u kan ti kan hmuh a a lo lan chaw ei pawh kha tui lo kan in en thap mai a hmanah a rap awm duh dawn aw rap awm mahse ni a hrim hrim hi ka ni lung lu ngaihchhuah thum ka ni kan phur nasa khawp mai thla te lo ngaihchhuah chi kha ni si lo. Khatiang khan thla rum hi lo awm tak zet a, pi leh pu in an sawi hi hei rawn hin dawt te pawh kan hun lai chuan an awm a, tual chum chhu te hi chu kan hmu pha lo va, tiang khan an lo awm vek mai a, koh chi an ni an tia amaherawhchu khang lai khan kan la ehh naupang deuh a koh enah khan kan en lo va, an hming ka sawi lo mai ang chumi lo hlui chu ania tia kan chhan in an awm a, a thi lek lek chu chumi chu nia tia sai danna pawh sawn a lo chhuak hmasa. Thla run i tih kha chu chu. Aw chu chu lo nia. A boral ta. Aw a boral ta, a boral hnu chuan kum tawh lo. Thla reng reng hi ih a mak a ni. Kan boral hma hi ni. Boral tawh hlua thla ka hlau tih te hi chu tawih deuh vang mai mai a ni. Ih boral tawh hnuin thla awm ka ding thei lo. I ngaihdan chuan dam lai chuan thla kan nei. Aw. Thih hnuah chuan thla awm tawh lo. Aw chu chu ka hmuh dan. A chhan chu kan thianpa ro hming thang a. Engtik lai pawh in hmu lo awm thei lo ro nghal hian a. Man lawk khan a ti ta. Inkhawm thin kan nia than hmun te a kan tam mai thian ta ho. Chak ai chhit thin kan nia nak zan chu ka chhit reng a ti a, a la chhit lo. Kan thian pa ro nghal hian a chu a lo chho ku rual thin a, lo thang khawn. Hetah UPC biakin bulah chuan kan uza lo maw chuan a awm a parual. A ai ta vak mai ni kan thian pa kha. Chhan ngai khawp in engati nge engati nge an ti a. Lubung ka hmu lubung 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 a ti a tikhan a mang anga phur nasa lutuk a an dawm bet ringawt mai ni an lo bawi sawm ta a zan leh chuan kan thianpa ro hming chu mangkhawng lui nih chuan chhan kui fian. Hre na. Mangkhawng lui khu lung intiang tlak hlum theihna khu tam tak a awm a maw? Mangkhawng lui khu umm a la inzawm vek a ni chin a ka sawi. Ih eh saw a a thihpui te a hruai te pan te saw an la dam an tia Biakzama te an thi tawh a chakai chhit ho pathum an nia. An chhit ve chakai chhit ngai miah lo a nia ni kha vawi khat mah. An zuk chhit kha kan thianpa chu a hnuaiah khan tihian lui a nia tihian a chhin kha tihian a awm a ni tihian tikhan a chungah hian a kal kan kal kai mai thin a chang chuan a hnuaiah kan lut thin a ni tichuan umm pakhat chu lut tawh ah a chhuak chho tawh pakhat a la awm a laiah a awm a a lai awm lai tak khan lung khan a chilh ta tihian a lut chilh chilh vek mai. Chu chu ni damlai thla kha a sawi fiah nan kan hmang kan thian ta lubung ka hmu tih chu aw amah kan thian ta ngei ka a rak a thi hma na hmu lawk aw a thi hma van van leh lawk amah kha chu thu nasa lutuk dawm pawh ngai ka ti ani khatiang kha lo hmu lawk ho kha mithi tur ten lo ni ta chhan chhuah dan a awm ang A thi leh pu chuan awm an tia lam hei tha ko te an tia mahse pahuaisen pasal tha ni ngai a hlauh miah lo a ngai ta maw an hnung a kal tur a nia hma hruai tir a kha kan lo kal e a ti a umm tih zel tur kha ania a tih dan a awm a kha thi leh pawh khan an bawk a chhanchhuah thei te chuan nei zeuh zeuh alawm umm. Kha lampang kha chu kan tui lutuk ang sawi tur khatah pawh khan keimah pawh a tam mai min chhan chhuah dan a tam lutuk kha lam kha. An hnung lam tawh a han ti ta ila thihna ta thihna laka chhan chhuahna kha i tawng niin ka hria mi sawi kha ka lo hria tak tak a ni em engtin tak nge Thihna lak atang chuan chhan chhuaih lo ni dan a kha. A hei hi a tam khawp mai a, a tur te pawh i vawi hnih kan ei tawh a, gelatin tih te taflin tih te bakah silai pawh i vawi hnih ka kap ve tawh hei ka mit hian en la tum khuih hi. Thla chan ve deuh tawh chu khuai ka chuan ngam lo va, mi chuan thi ngei ngei nia kei chu ka thi lo phat mai a ni. Tichuan ka nun hi an la tawh a ni. Ramhuai hian a la tlat mai a ni. Sawmruk leh pakua kum khan. Tichuan tihian ka mu a, tihian ka la meng reng. Kutha siama lo kal a khumi zero point khu hetiang in app khu nia heta lo kal kha hetah ka lo nghak a. Ramhuai khan e kan tihlum dawn che tia ka nun khan la ta mai. Zero point tih khu mi Bairabi Road. Aw Bairabi Road zero point hmasa zawk khu maw kawn hmasa chu kawn duk awm khu maw an la ta mai i ruang khaw en rawh an tia ka ruang pawh kha ka hmu bal mai ka en reng mai ni ka ruang kha a khawngaih takin min pe lah ro ka tia ramhuai chu palianpui set ten tun. A negro palian pui pahnih ang hi min han hneh mai mai khawp a a tan a tan chi lo reng reng tichuan min pe leh ruh khawngaih takin khu ka pu pawh a lo chho a min pel mai dawn ih nau hawn ih a zo tawh sia tumah min hmu dawn si lo ka ruh hi ka ti ka dil thin a theih loh ti tlat mai a khum inkar pawh thui a nia eh tlem chan ve deuh thaw a ni khu maw kawn leh duh mai. Keini he lam luak kan awm a saw lama a lo kal kha hriat theih vek a kan pe thei lo che an ti tlat a min chhuahpui ta min kalpui ta Pu Thasiama kha an lo chho zah tawh zawngin min pel ta kha le ka dil ngawrh bawk a le min pe leh mai chu hlauh nei lo a ti lo kan tlan nasa khawp a hlauh nei lo tur Tih pawh hi a tlan chhiat theih tawh nia hlau em em lo pawh hian ka pu ka pu ka pu lo ding teh lo ding teh ka ti eng nge ni nge ni ramhuaiin min that a min dah leh a ka ti haw maw ringawt ka ti khatiang khanin ka nun hi chhan chhuah in ka awm thin a umm silai lakah te umm tham lakah te pawh chuan in eng chu chu tih ngei ngei na tur ang chi a at thlak tak tak hi a tam mai a lung hret angah te pawh khanin he at thlak tak tak lah ah. A tam mai sawi sen loh hi awm a ni tin ka thla hi chhuak a min dah leh thin a ka tih kha maw. Khatiang khan kei hi chu la puang mai ka ni. Tunah pawh kan sawi lai la la hian kan sawi tho hial dawn a, la puang mai ka la awm dawn a ni. Ka sawi thiam lo. Ka ral dil dil ka thin a rawn sawi hun awm ang. Ka ral dil dil ka sawi thiam lo. Ka la dawt theih dil fe fe subject a kan tel deuh hlek tawh nana hei hi a thlan chi nih loh leh min chhang lo mai anga. Pu Chhuana hian nupui fanau te nei tawh a, a piang thar tawh an ti bawk a, Lasi te kha a la zawl leh chak in nupui fanau neih tawh hnu hian Lasi nen hian an va inkawm leh ang tih kha hotu ni hian a sawi hreh lo pawi lo tur a hotu ni a rawn thu ve nge nge tih a maw heta lo thu ve rawh Kha taka kha ni ka rawn sawi tawh kha inhria anga Pathian thil tih theihna chu a awm ngei mai a, kal rawn sawi dawn a, zawhna khan Mara chu Pathian thil tih theihna a ni em ni lo em tih thlir thiam miah lo mai hi a awm a ni. Umm kan inneih hnuah pawh heng te pawh hi thil thleng vek a nia, thil tam tak hi a thleng a ni. Ah tam tak mai hi min la pe tho mai ni, ka hrethiam bik lo ni kei pawn. Khalai kha chu a Lasi min pe han tih dawn chuanin ih lasi a nih leh nih loh pawh hi ka hre chuang lo. A Pathian a ni ka tih dawn chuan ah ka sawi ngam lo Pathian hming a ranin lam suh tih a lo ni leh si a. Khalai khan chuanin sawi thiam a khawp mai. Ka nupui neih hnu pawh hian hei hnuhnung ber ka neih hnu pawh hian ka la kap teuh tho mai. Amaherawh chu tun hma ang em em in tho la kal nghal rawh tih ni lovin ah kal ngei ngei ngai ang chi ti mai a thil mak deuh deuh chu a la awm tho. Mahse Lasi ang inlarna kha chu awm tawh lo. A rawn zawh tum deuh berah kha chuan nupui fanau nei chuan Lasi lakah hian tunu te i lo va ui reh fan leh an tih vang Ka lo kha chu ka ti tawh lo. A ni thei lo. Sim sim chu har viau lo maw? Har lo e. Kha kha chu pian thar hnu chuanin kha lampang kha chu ngaihtuahna a awm tawh lo. Thlarau Thianghlim in pawl hle maw? Kha lam kha chu awm tawh lo. A hma pawh khanin kha duhin thlan tir te pawh kha eng nge Pathian hlan sak kha chuan an bo mai. Nia bo mai si a. Chuvang tak chuan nia hriat thiam a. Mahse thil tha kha min tihsak teuh si a. Mahse Pathian hla kha an hau tlat lo si a. Khalai kha mahse chuti si chuan tunlaia Kristian te hi kan ang aw. Tunlai piang thar daih ta rawh. Tunlai piang thar pawh hian thil tha deuh hi kan hria a. Ti tho si a. Ramhuai te pawh hi kan tluk lo a nia. Bible pawn a sawi lo. Ramhuai te pawn an hmuhin an hriat ring. Ramhuai rin aw ramhuai rinna pawh tluk lo hi kan lo tam tih kha a chiang reng mai. Aw tun tum pasal tha Pu Chhuanliana kawmna episode 2 kan ti ve tawh mai dawn a ni. Chu kan duh tawk dawn hnai anga sawi tur hi la tam mai a ngaihnawm deuh deuh. Zawh tur tam tak a lawm a, chhan tur tam tak te pawh kha lawm a ngaihnawm deuh deuh. Mahse tawp lam kan hnaih dawn tawh ang a, chutih rual erawh chuan kan inkawm vawi hnihna a ni tawh bawk a, eng nge ama ngaih pawimawh zawng a rilru a awm kha a duh duh kha zalen deuhin han sawi sel a, phawt mai la tichuan an next ah eng nge kan hmachhawp dawn tih te pawh kha a sawi thei tur a ngai ila insawm leh phawt tih ang. Hei pian thar hma thil min zawt a, hei a tha em em tho a, ka lawm a. Amaherawh chu tunah chuan khalam kha ka tui tawh lo khawp mai a, amaherawh chu ngaihthlak duh zawng a ni miau si a. Kan sawi leh hun tura mi hi kan dama Lalpain a remti nih chuan nichina kan Bible chhiar ang chiah ang chi kha Pathian min kaihhruaina hi zawl nei chu ka ni lo, amaherawh chu zawl tam tak ka nei a, thupuan tur tam tak ka nei a Mizote tan. Ram leilung hausakna ringawt ni lovin. Agriculture product ringawt pawh hi kha Fubia rawn siam chhuak chhuaktute kha ka nih kha. Leh thil dang tam tak hi kan ram tana tha tur hi kan la rawn sawi dawn a inhmukhar nan. Vawinia kan sawi dawn chuanin tun ai rei hi sawi a ngai dawn a. Pathian min kaihhruaina hi mak deuh deuh a la tam a ni. Pathian min kaihhruaina hi vawinia kan sawi hman dawn lo. In ngaihthlak duh chuan chung hun chu lo nghak fan fan ula kan dam a, la inhmu leh tur a inngai la. Chutah hunah chuan chah vak vak te pawh ngai mai thei ni tawh. Vawiin chuan kan thusawi hi Pathian min kaihhruaina tho a nih rualin a khawvel riau lai awm a. Pathian hianin tunge maw ka nih a chhuar hi min hriat reng ni. Lungte mai chauh ka ni a, engmah thiam nei lo. Ka thianten pawl sarih ten zirlai ka inpawl thung pawh ka la thleng lo a. Chutiang ang mihring chu ka ni mahse Pathian min hmangaihna thu hi a tawp nakinah chuanin rawn hrilh cheu ka duh a. Chutah chuan thil hlu tam tak ka rawn hrilh ang cheu. Hei ka ka la inring hman lo va, ka lo inring a chung pawh chu kan sawi hman dawn lo ni. Hei lehkha te inhmung a compensate ka duh ve lohna sawrkar ina nuai tam tak hmuh theihna tur te ka huanah te nuai 20 30 te hi chu ka duh chuan ka nei thei lawm. Mahse ka duh ve loh chanchin te pawh ka rawn sawi ang a, in tin chuai chuai mai ang. Heng chanchin te pawh hi ka la rawn sawi fiah ang a, heng chanchin te pawh hi inzawh leh hmun chuan ka rawn sawi fiah ang. Over min ti chu ka rawn saw zel ang, hei lo pawh hi ka la rawn saw ang. Uranium kha engtin i tih ta la tan kha kha pawh kha ka la rawn sawi fiah ang. Uranium chungchang pawh kha kan sawi seng lo vawiinah hian ih darkar hnih sawi la ngai mai thei. Le chu chu ka rawn sawi tawh. Eng pawh ni se tikhan kan duh tawk dawn rih phawt ang a. Eh inzawh tur pawh kha kan la zawt seng bik chuang lo a. Sawi tur pawh hi pu chhuan em nau nga mai. Pianthar hma thil kha tu tih dan a maw ni thum daih sawi tur khawm hrim hrim. Marawh chu sawi sen a ni lo va. Tun tum tan chuan kan duh tawk tawng a. Hma lama kan sawi tawng khan kan channel te min la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe chhunzawm ula, like leh comment te link share te min lo pui turin kan ngen chhunzawm chauh a. Pu Chhuana talent hi talent khat mai ni lo talent thum vel a nei amah hian a huan ang pawh kan zuk kal tawh a, turu tak a ni, bawn tak a ni, ram pawh hi a ngah khawp mai. Kohhran Pathian mite tana ram a pek tur ram te pawh ka zuk thlir tawh a, nakinah a rawn ti lang turah ngai ila, tah chuan khung teng te pawh khu a man zat ve aia tlem maw a man zat ve ai tlem kha Pathian ropuina chuan a pe phal tih te kan zuk hmuh nia. An phalna tawk, an ngamna tawk man chan ve aia tlem khan Pathian in pe turin min ti a, mahse kha kha chu an duh lo tlat a lo. Kha kha mi lampang pawh ka sawi tur a tam a dang pawh. Nia, eh next tur a nghah leh lo maw lo in ring ula, eh lo in enkawl viau ula chuan episode hi chhuak leh thuai tura beisei ila a dam han hauh phawt nen le. Tichuan tun tan tan chuan hei pasal tha Pu Chhuanliana Lasi pathum zingah pawh duh thlang thei ngat inkawm vawi ina kan duh tawk dawn anga zavaiin mang tha leh rih phawt ule. Aw.